ole ngan lo lang le ta ama sa in du sak na chi bai ka buk chewa ka chanil te min lo thlir sak thina wangin lom thu ka sei bok ani vok niak zon thla kan lo chuang kai ta kan bu te po thani me lan lo ta kan thlai te po an lang ta khop mai ton chu bu han tu hian abi thlap thlapa hian thla ka lo hara abi olte a thina chutiang abi olte chu abu bi a to tam kan po te a trek la kan po te khan kan thola chutiang chuan kan phun rin ani chung te chu tuna hian a rot tung chho tana abu po alo ala chia a chan tira to ai thlo chuan alo chia a mai ro chu nakina thitrin thla aron thlenga chutianga chuan phun ani le ni lo po hriat lovin an ron tharwal vek to don ani kan thlai tharma sa mayan te an tram te changkha le kan thur te po an ron lian na ara ei tur chi tam tok te bok bon te ro chu phun son a hun chho tron a chutiang chuan kan phun sona nakina bok bon sam tok kan ti te berul kan ti te bor sae be te ro chu atlai de utak thina a se nakina ogas thla aron kai chuan chom te po chuan ara kan ron chuat tat thina ara masa te ran tu te til re re kan thai re re chu thina chutiang te po chu ra masa kan han eya baya te kan thla ka tin vai marcha kan tiang te po tum na hian phun son thein anon ve troka amai ro chu tiang te po chu nakin loka aron ra ve lenga mai an baya te kan thla ka mai an bai te hi atitui em mani nang ni pon ei chak kan ringa ron jin ve ula kan khuwa a ai mun nge ya hian bai kan chuanga thlai le mai an bai polin kan picnic don ya ole he channel hi la subscribe lo ni chuan khonga in lo subscribe sak vela like comment share kha min lo ti sak ve thin don nia ka video te min lo en sak thina lom thu ka soya thingtlang nun zele thil dang dang a monom thiang ber in limpui thiang ber kha ronda kan tung thin don ani lo thlir sak thin tu te in chunga kaloma khongai min lo thlir sak zel don nia mangtha le vek ule